Birbala thon thu kan ngai thlana sa a Birbala chanchin kan ngai thlak hian Emperor Akbar ropuya chanchin hi lo theilo hian a tel ve deuh zela tun tuma hian Emperor Akbar ropuya chu engtiang taka ropui nge nia eng ang mi zia nge ni ti te kha ngai thlak kan tum dona komena khanin Akbar chu mi lekha thiam lo ani thu te pawh kan thria zirlai bo te pawh lo om ve bawk nen engwanga lekha thiam lo nge ti te pawh ha kalo ngei tu fo thina pawh ni sela akara hianin a in thalak te pawh ko ron da dona tlo thei rem chang tin omani phei chon han tlo ve ula a hludon riawin ka hria Tipu Sultana in le a thi na hmun ti te a tongtai na hmun ti te kha mana kan kal tung khanin ka hmu phak chu ani ve bia lawa hmanlai thi to ni nang khan a hmun han kal meu chuan an chanchin kan lo hriat to te kha kan ngei to chhuaka ril ru hen om ve deuh reng thei lung kha leng ru ve riau thina pawh ni se tuna kan lo ngai thla ang Emperor Akbar hun lai hi hun poimo tak ani bok a chan po heti hun lai bel hian lal ro pui tak tak England lal nu Elizabeth te French ram lal Henry IV te le Persia rama Abbas the Great te ro pui wang lai vek ania heng ho jinga hian Akbar chu ate ber top lo mai lal ni tur renga lo piang ni in history a chuan lal ro pui ber te jinga mi ti ani hial ani heng te ba ka hian a ro puina tibel cha tu te chu a pian pui ve reng mizoin a pian pui BA kan ti ang chi hi aneya suang to na nei tha em mai te le athil ti ro pui tak tak te wang te pawh ni bawk ani ama hi ramdang mi chu ani na ama chau hi rei tak ro rel tu te zinga Muslim sa khwana puang tu ni in ami te ta na pa ni tlin tum tlat mi ania ta hianin ramdang mi ani na ti hi kan ram ni china karon soi tong khan lal ro pui tak Tipu Sultan pawh kha India ram chim lama oma ani pawh kha India thisen kailo an ti ni kan lal ro pui tak pahnih te hi Indian mi dik tak an lo ni lem lo ani chu chuanin Akbar ro pui chu asipei te chakna hmanga atlem jok te ra be tingai lo mi nia an rin na ani emo eng ang chi le hnam pawh ni sela an ta na pa ni tum tlat mi ania chu mai ni lovin India chu ram in lung rual taka siam atum hle boka a fa pahne na a ro chun a ram lo op a empire chu khovel huap ang zonga khai khin po in rel bol dana a thaber pol ani hialang Mughal empire din chuak tu dik tak Akbar hi ram ro rel thiam ro pui tak ania alal ram hi ti luina emo chi le kwanga emo nama emo ain ngat lova sa khwana lama ado theiwang rongota mi te support lo ani lova ani na taka chuan an nun dan phunga te chuan zalen na apek te lawang jok ania ma se an thil ti dan then khat thalo en tirnan no pang te in nei tir te sati anti pasalte anthi a an nupui te hal tel ve te chu tiang ti lo chu tiang te ro chu ti to vek kha atum hle ni chu tiang chu adu dani ma sela an sa khwana te aza saka khandai ne na athu nei na le adu dan te kalpui chu atum ngai lo ani tin khosang sangin ma sanga an lo chin dan te chu aza sak em boka kan rambung sang te phwar khom na konga malatu ani zia atilang hle ni Jawaharlal Nehru pawh khan athu zia ka Akbar chu India in pum khatna symbol ti te Indian mi thanem ngai te pa ti ten halo ziak hialani edi sang khazanga somli khan Shersha kuta Humayun chu ne ni in Agra lama nor tom chho ania chutia atlan chiat lai chuan an kalkong Amarkota Akbar chu alo pianga chu Humayun na unaw pa askari in Humayun na be nu loka ania engtintina mo Humayun chu tlan che thei hlova ma se Akbar chu apate askari kuta chuan a omta askari chu ni china kan soi apa be tu kha chuan
askari chuan a unaw pa pakhat Kabul a awm hnen ah chuan Akbar chu a awm tir ta a chutah chuan thatak enkol ani a Humayun chuan Akbar chu a rawn chan chuak le ta a hun dang le a pawh chu tiang deuh chuan Akbar a chungah thil thlengin chan chhuah ani le a tawi zawnga kan sawi duh chuan Akbar chu a pian atanga kum sawm pahnih a nih vel chhung hi a nuna a hun tawnah chuan a khir ber lai ani Akbar hi a hmel a thain a chak hle mai a dar phar hlai tha tak le kawng fek rat mai a nei a nitin hian mel sawm atanga mel sawm panga a kal zia thina a wak zia ani chu saki le sanghala bei dawn te hian thingkunga sa channa an siam atangin emaw sakawr chung chuang chungin emaw a bei ve ngai lova hei pawh hi pasal karin ai te na lo pasal thain a lo huai sena hei ka chiar pawh hin mak ka ti ang reng khop mai leia dingin a fei le ngun hnam emaw a chemte te hmangin a bei mia zel mai ni henga wang te hian a taksa chuan sahamna ser engeng emaw zat a neina sa hle ni apa Humayun a thi taka chuan he rol thar huai sen tak mai hi India le Afghanistan a emperor a lo tang ta a heti lai hian kum sawm pathum mi chauh ani a ti chuan aram op zau tak chungah hian hne takin kum sawmnga chhung a lo lal ta ani Udaipur mi Maharana Pratap Singh Great Son of India chuan kuming emaw za chhung chu Akbar hi indo puin ati boy hle mai a Haldigata anin dona phei chuan a lehlam a sipai tam takin nunna an chan pha hiala Akbar chuan chu tianga thisen chhuah chu ti top a du hle a Rana Pratap nen chuan inrem na sign a du a heta tak hian Raja Birbal biang biak thiam na chuan Emperor Akbar le Rana Pratap te chu in hma chonin a in tawh tir ta a chutah chuan inrem na an sign ta ni chuta thil thlen dan chu hetiang deuh hian an sawi thin anin hmuh na an ti top dawn chuan Akbar chuan Rana Pratap hnenah chuan Ranaji I huai sen zia le pau khau zian soite kalo hre thina tuna hian I theina engemaw min hmuh tir thei dawn lawm ni ka thil phu thi ti hlawtling thei ni chuan ke point ka en tir veng che atia ti chuan indo na taltum steel a siam hling tam tak nei chu an ron keng ta a Ranaji hnenah chuan hei hi hmun hnia I phel thei angem le tin a zawta Rana Pratap chuan I han en chinila atia angun nam inchi somnga pali zeta sei double hill te chu aron la chuaka chuta ring tak mai hian jai ekling gaji ati twara stila siam tal tum chu hmun hia a phel ta phok mai ni kan soile lokanga ngun nam double hill te ti omje hi chu avon na le a hriam lai dai dan tu hi hmun hia omtina ania basket hill te dan ti hi chuan avon na lai chu thir mo velin a khuap kwal de ubura ngun nam chanchin hi kalo hrepak lopa ma se chi hrang alo tam hle maya a blade te po hi a lehlam hriam te a lehlam chauh hriam te po a oma avon fung te phei chu chi hrang a tam hle ani chu kan soibel deuh zoi pok ani bengwar le zual nan ti chuan Rana Pratap chuan Akbar chu a thiam thil shaw turin ati ve ta thunga Akbar chuan silk puan atuam lukham hi ama chuan a khai tira chu angun nam chuan voi khat che a thaya a thler takok maya ma se tu mana thler na lai chu an hu thei lova heta hian ai hre thiam che lo ka neya a in zia dan hi ani rongot mai sia an zia kim lo te poni mai theya a thler in tran na lai an hu thei lo ti te poni mai the ka hre thiam che lo ni poni sela chuta chia hlo chuan chu lukham kil khat chu ala Ranaji chuan a han ena makti tak mai hian a ro pui ni top mai atia an hu dewa chuan Akbar chuan Birbal hnena chuanin Birbal tinge I thiam thili shaw ve mai lovang le atia chu vele Birbal chuan silk la zai ala lukham kor chu a han thui chia mai chu tu mana thler na lai po an hu thei lo reng an tia ni chu a toy zonga kan soidon ani chuan Birbal chuan in melma in anglo tak pahnih te chu a thui khom ta ti na ni chu Akbar hian mi te ni phung an that na lai te hi a lom thiam hle boka
sakhaw hrang hranga a thalai te chu rem khawmin sakhaw rin dan thar din i ila hi adin chuak ta bawng talte ti tawpa naupang in neih tir te le sati system an pasal ten thia an hal ruala an nupui te an hal hlum ve ang chi te chu ati top boka ama nge hian gunpowder silai zen silai le laipui te chu Portuguese missionary te hnen atangin India rama aron laluk bok ani akyang vela om turin hnam hrang hrang atang te le sakhaw hrang hrang atang ten mithiam le theina nei takte ala khawm boka akbara kota 9 gems lunghlu pakwa te chu an lar hle ni chung zinga chuan birbal te tansen te abul fazal te le mansing te po an telani heta hian thil chiang tak mai chu akbara policy te hi birbal awanga siam puithlin thei ania ti hi ni yasuf zai hnam te nena anin beina birbala athi atang chuan akbar chu alunga leng thei hle maya ka khongai ro chuta afapa du tak lelfapa salim chu alaka a helle tangala heng thil thleng zong song te wang hian october ninga sangkhazo panga khan akbar chu kumsom ruk pangami ni in athita ni chuan arwang chu akra kyanga sikandara an halta ni akbar lal in hi fatehpur sikri agra tanga kem somthum pasari vel hla mu thein ala omani lung aleng hle mai ole khati zong khani phot ro se top le ta